thil tu te ti bai vek ule tung tu ma chuan chakai bu chia then chuan chakai chang phut te kan tia seidai nang lova chalam chu han tilang dai thengila chakai chang phut don hian man ro te wa ka ngai lowa a chakai ba ka chuanin chang a so chia na tur hi then chuan nei da bit sa kan hlanga then chuanin bu fai kan chia an hit nuwa an deng soma cái tiếng chu kan thak the ni ya po hianin bu fai chia hit pota den som den bit amang do na ni ti hian chakai kan kang pota chuan chumi nuwa ti te ka han le ya chakai kan hui nuwa chi te ka han thla ka atok turarin rin tok chi kan phula ikhan kan chuang so phut ani ti hian aso bor nuwa an chokka khan achang phut tura kan siam sa kan den sa kha thak tur ni chang phut tur hi bu fai chia ni phi dip taka den hi a tha chan chu min ma a koi thadu bi ka tole mi hi ka du thu samin ka deng a dip tok lowa bu fai tam taka ngai lo chakai panga paru kan siam don hianin bu fai hi thum khat vei khat te kan tiang chu deng a cheila an che chuan a lo puam ve kan denga a min hnu chuanin a tok view ni ha kan chang phut akha tan thak ta chang phut kan thak nuwa so bor hianin akha to ka cho fo ngai chan chu a chang phut ta hi bu fai den som hi a hlom ve theya a koi har thina ni awati khan ngan thak phuta bu fai den som sa kha chakai hi iot ta ni boka thawa tin iot ken nuwa hianin chawka khat teu tho ina khoi ni to thing te ka pe a ta te ka phula te khan ai nei thau ve ni video ma sa ka sei tong khanin ni tim vai thum vel tuin ka tewa khan cho ka pe thina thau ve di em mani an thi mai big lo thi chlom ve pon ni ka ka de je itum ve chu mai khu kom koro de khun enila chakai sa a thau ten khatun na ni to voi thau sa liboka tui ko pang tin abu fai a chang phuta kan thla kha tlem a khal ti mayang a hlom deu chum lo the lawa khu a han so chho je langa kan chok thina nga kan chok som ve do ni a hloma om kha a min hara ti khan gas ka han her niam dewa sang ta ka ti chonin bu thla to nu chonin among ak ut among akang a ur te kan ting chu ve theya sang ta ka her a so to chonin gas hi da san vak lo tha khang an chok zeu nga among zu kholin ei amu deu hlom deu om hi khang kha cho som vek tur ani cho pe hi ngai chu ti lo chu
a chang phut dip kan thla ka kha a hlawm a tam chuanin a tui lo ve deuh tin a min hara chuwang chuanin a kawi theng bera chaw tur ani chaw kawi vek kan tum tur ani tin a hang bik a khatinga hlawm a tam lo kha chuan a hlawm a tam kha chuanin a chang phut hlawm a kha a ru tung thina min ma sela chuwang chuan kawi theng bera chaw tur ani kawi tan to khop mai te pawh khawn khu mahse a hlawm te chu lawm ve pheuh pheuh e khan tui kan lei belanga ani lo chuanin a mawng a ut hma a kang hma a bu kan thlak hnu kha chuanin tui te pawh a lo kang chaka tui hip a lo hip tama a kang zung zung a chuwang chuanin tui lei belangai fo ani purun var den som a min tan to ani mai ti hian chakai phei chu chang puthi du tu sa min ala koi lawa ikhan antirim tui tu tan purun var den som an thaka antirim tui ni ti hian purun var hian purun var hi chu chome kana hi chu an thla du vekanga engpo kangila hi chu idan tlang lo na ni chome tirim tui tu ani ya tin a lo hi sial boka tua chuan a chang phut te pawh a min kawi tha to khop mai a tui hi tlem chuan a tam deuha an chhawng le a hlek lam mai ro chu etia min toy kawi tha toy kan tia kan off nu hian a chang phut a han kawi to hianin saw chiarang deuh ni veng chu a tui hi a lo kang ve hlek thin a chuwang chuanin du to ka kawi kan ti ai hianin tlemin tui tam sela kan gas kan off a tok to kan ti hnuai hianin a lo dai ve deuha han chok le taila a lo khal lek lek thin ani ti khan chin potila tui khopang le